atopa chuan thudik chu alo lang chuak ta a ian chuan min chula laka chuan an phim khurangai hle ti a chui chuaka chu wangin ian chuan min chul chu thil tui tak ei turin asoma ti chuan an ei mek lain min chul chuan a thil hriat te chu a soi chuak ta a min chul chu an department head hian a hnuaya alo thok to thina ugia manu thidan chungchang thu bo tu ani bok min chul chu jiangsu company in an thil ti Nunrawng le tenom tak tak an kalpui theina na pui tu ani min chul chuan iyanin a ring hlel ti a hrethiam ngala chu wang chuan mi pakhat chu a be ngalani chu mitlai chuan iyani chuan a hnuaya lo thok to mi pahnih te chu thil engemaw soipui turin a kowa tunhma chuan boss indu tok ve tak le strict tak ania tun hi an mani bula cho eile in tura a thut masak berani hemi awang hian atopa chuan anin kara in hriat thiam lo na om zong zong chu chinfel anita a an pahnih chuan iyani chu he thubuaya hian pui an rem ti ta ani chuti lai chuan min chul chu jiangsu hnuai thok pakhat nen zu an induna an pahnih chuan chairman chu a thil swal ti puitlin na konga chuan an pui ani hanjuna pol le iyani pol ti chuan a hma a anin elna chu da tha in thudik tak highland tumin an thok dun ta a khovel pum huwa panga event hlo tak ugiam thisen atanga damdoi siam awang chuan stockman asang chho ta hle a chu jiangsu chuan alo thleng don ti a hriat lo ka wangin ugiam chu a company a hruai ngal thuai ani ugiam hi jiangsu a company tan chuan sumlak lu na khol ang mai ani tuna chuan ugiam chu damlo thimai turte enkol turin muntina tir chua anita a ian chuan beiseilo takin minchula hne changin thu adonga ian chu minchula soina hmuna chuan akal ngala professor Nunrawng chu a hmuta a professor hanle ugiam terwa manna chu a hlo chamdon ni inalanga ma se ugiam chuan hunrem chang chu mangtang kain mi pakhat chan chua le tlan chua nan a mangta ani ian po in ugiama atlan chua thu chu adong ngal wata luyar lar tak hanjun chuan arukin twal thattu chu atlan chua na konga apui ani chumi hnu chuan a thing thi a li ugiam hne na chuan afanu chan chuak turin angena twal thattu ugiam chuan hanjunan afanu ahmangai na thuk zia chu a hre theya chu wang chuan me chenau pang min sioi chu chan chua ngei arem ti ngalani ma se hanjun chu thil pakhat ti sakturin angen thunga hanjun chuan professor han omna a hriat thei chuan ugiam chuan min sioi na da hlau om tak chu atidam nge yang ti a in tiama hanjun chuan du thlan tur pahni aneya chuan ugiam rot na pom mai lo chu ti theidang anei lo a chan chu heti lai hian a fanunun na chu a thil ngai poimo ber ani chu mitlai chuan hanjuna pol te chuan chanchin thar a thuthang mak tak mai chu an lo mu a reporter jo chuan professor hanle jiangsu chungchang chuina a thok ngala professor han chu jiangsu ma a thingthi a ugiam chu chua turin angena hetianga ugiam hi an mang chhun zom zel ani chuan thil thalo tak ani don ti a shil loka a chan chu ugiam taksa chu athisen an lak chu apiangin adanglam zel don ani professor thu choi zong zong te chu chairman jiangsu chuan angai poimo hmel lo hle a ugiam athisen chu an lak chu apianga a in thak danglam zel ani chuan athisen in thak danglam ma in hip chuak zo vek tura thu apek tur thu a shil zui ani jiangsu chu akal sun vele a hnuaya thok te chuan professor han chu an ngai sangalani chuti lai chuan ian chuan assemblyman bake puina in Mr. Kangnen zanria an eiduna Mr. Kang chu assemblyman bake chanpui tu ani ma se a chet vel dan chu top executive te angmai ani awangin iani rilru chu akam dewa ugiama case tungchang asoi ma chu iani chuan anor luizela chuti lai chuan ian chuan engwanga information te khalo shil lok nge ani ti le assemblyman bake pai thak na turata na ruahman na ani mt azota Mr. Kang chuan prosecutor yan chu me chefing tak ani ti ashiat vele athil soitum te chu asoi tlang ngala thuruk engemo asoi ma in asahim na tur ngai tua masa phot turin aphutani jiangsu chuan ami te chu professor han angai saktir nu chuan hun kal to te chu angai tua to play theilawa ti chuan apor hak lai chu athlaka ahnung chu serhi rin akhat deuh tho ani ugiam chu mu atuma jiangsu alolan vele ugiam chu jiangsu lampanin akal hnaya chibaya buka ugiam chuan jiangsu chu damlowa enkol theina tura achanpuina ti awangin lom thu ashila ti chuan jiangsu chu zo namak tak tak azota
damdoi maktak le danglam tak athisen atanga anlak chhuate an tho dan le athisena chuan engthil nge an hmu ti te chu azota jiangsu chuan ugiam zona te chu chan ngai na ashelo hle ani atu ka chuan ugiam chu mipui ma a athiam na te lan tir turin akal le a achanchin zong zong chu media a adar vek lai chuan prosecutor yan po in chet alave ngala athopui hne na changa khola don meu chuan file le evidence anei zong zong chu ala khom ngal veka chuta chuan hian doka office lam chu apan ngala ani na taka chuan ama a assemblyman chanpui tu nen anin hmu khan he thu buai ne na inzom thuruk tam tak ashiat bel to ani chumi awang chuan a team te nen professor hanan dan lowa damdoi lama man dan chanchin chu an hu chuak ta ani tun ma a thil thleng zong zong chu assemblyman bacon alo thu bo vek to a prosecutor yan fing tak le a hna a chung nung tak a ma chon chuan hian dok chu a hlau thong ta hle a i yani chu aka chip turin a be sei ti thinrim takin a au chwa puya ma se i yan chu a thu soi chuan ati zam chete lo chu mai nilovin hanjuna team te achanga evidence a hmu te po aron chhop chuak bokani tuna chuan i yani chu adin mun a thata zoka hian doka chu judicial warrant pom tura ati lai tak chuan ugiam chuan operation room alut ve che abok athisen hmang chuan damdoi chu asiam le a chuti lai tak chuan operation room chhunga chuan mi pakhat mel hriat lo hi aron langa ama in professor hanan thamna alo peto ani hepa lo lang thu thi ugiam surgery a hlotin lo na na ruaman na ani arin om hle a chuti lai chuan assemblyman beka office chu khari ania andu anga han chui theina na alo thopui mai lo chu ti theidang anei lo chuti lai chuan hanjun chu damdoi in chhunga chuan alu ru theita a ugiam ne na anruwa man na chu a hlotin theinan rang takin a che a supply bag chu a chhunga alu puya ugiam pon surgery azota a chu vele power supply chu a top ngal vekani thimzi nga chuan ugiam chuan jiangsu a hnungzui tu te chu aron be ngala ani na taka chuan professor hanaroi pa chu ugiam atlan chhuana tura puiturin alo oma room chhuwa san vele ugiam chuan a ke a checking device chu apai thla a ti chuan thimzi nga chuan akal kwala jiangsu a hnungzui tu te chu apum pel theita ani an fihlim to a an ngai lain ugiam le hanjun te chuan an hnung lama changa ronzui tu car chu an hmu a hanjun chuan theito pin an mani tu te laka changa tlan son chu atuma an tlan thuita emo an ti lai takin car dang nen anin sungalani hanjun le ugiam te chuan hliaman tuara an mani lo tu te chuan ugiam chu shwai kir tumin an ron pan hnaya chu vele hanjun chuan a theitop chhoin reporter jo alo thlen ma lo chung mi te chu alo ti khotlaya van nei thlak takin reporter jo chu a hun taka alo thlengani rang takin reporter jo le hanjun te chuan an om zel dan tur an ra man ngala hanjun chuan ugiam chu mun him lam apan puyanga reporter jo chuan jiangsu ami te chu alo chel khotlai don ani reporter jo puina in hanjun chuan ugiam chu mun him lama ashwai theita a chuta chuan anu puile afanu chuan an lo ngak reng to a amit nge ya min sioi a hmu vele chuan ugiam chu a him mel ta hle a chu mi hnu chuan min sioi enkol damnan athisen chu ala chuak ngala a enkol zo vele ugiam chu a chau tu ema wangin chuata chuan atlu ngala hanjun le anupui chu an mang ang ta hle a an fanu chu alo har chuak lawang ti an lau ang bokin an fanu chan chuak tu ugiam chu alo har chua to lo an hlau hle bokani ugiam atlan chu awangin jiangsu chu a company board of director te chuan nasatakin an soi selani chairman ni ma se jiangsu chuan ti theidang anei lo ngoi renga an soi sel na tor tok tok chu ati thei om chunani a hlau ang nge in ugiam athisen manga nanna enkol theidan tur an zota ma se jiangsu chu ading hluaya a hlotin ngei theinan hun tlem te pele turin angenani ugiam chu anu nen hlim takin an lo cheng dun to thina tuk tinin anu chuan afapa nena an eitur abuat sai thinani chuti hun lai chuan ugiam chu medical zirlai thiam tak ania a thiam na dang lambik taka wang chuan a classmate te le an professor te chuan an ngai na hle ani zirna lama a hlotlin na ro pui takte awang chuan ngai ven a hlo hle a professor lar tak pakhat professor han chuan ugiam anen in muturin ruaman na asiama chu wang chuan ugiam chu a hlim hle a a thu hriat lom om tak chu anu hne na ashil ngala
an pahnih chuan chu mitlaiah chuan alom na tur ruaman na an siam hiala ma se beiseilo lama chiatna alo thlengta ani chu mizan chuan ugiam chu in lampanin a ho a voile khata kar pakhat rontlan phei chuan aron sumala hei hi zantin mangchia nei bulchanna ani ugiam chu alo hara khuma amu hilti chu amua hanjun le anupui chuan a hliam chu an enkol meka hanjun chuan thisen a hlohna satawangin thisen pek angai ti ashila ma se anupui chuan thisen pek chu chutiang maya olsam anilo ti asoya a chan chu ugiam a blood group hi khovela blood group claim berzi ngami ani wangani mi zongzong hnena thisen na petheya ma se ama thisen ang chau adong thei thungani a thisen ang nei mu chu thil har sa takani hemi awang tak hian jiang su chuan ugiam hi zon mu ngei adu ani ugiam atlan chua awang chuan jiang su company stock chu atla hniam na sa hle ani jiang su chuan ugiam chu achan pui wang chawa ladam ani ti asoya ma se ani na taka chuan ugiam tan in asiam sak zok ani min kyang chu a teammate ti abiak theilo awangin aril ru ha hle a voile khata reporter jo chu alo lut thuta hliam atuar na sa hle boka hanjun chu ugiam atlan chua theina na chan pui awangin zonmek ani thu ashila chuta tang chuan min kyang chuan thil thleng chu a hre thiam ta ani hanjun chuan afanudin huna wangin du thlan tur dang anei lawa zoin afanu chuan thina hne tumin abeya vanei thlak takin apa thorim na zongzong awangin me chenau pang min sioi chuan atopa ugia mathisen makdang lam tak chu adong theita ani anu chu min sioi mutna bula chuan afanu lo har chwa hun ngakin a thu char chara chuti lai chuan hanjun chu ugia ma khum bula chuan a om renga ugiam chu hanjun ne na anin biak theinan alo thuwa athisen chakle danglam tak chuan a hliam te chu atidam le ta ani hetianga an hun pal tlang to te soidun hi an nei voi khatna ani hanjun hian ugiam chu twal thatu Nunrawng tak angin alo ngai to a chuti chungpo chuan ugiam lama atang zela an hun man zongzong nuwa ugiam danglam na chu a mutan ta ani tuna chuan hanjun chuan ama a thu chu tlangwal pa ngai ve mai mi leina thei tak le van duaina ato awanga hetiang din huna loading ta hi ani ti a hre thiam to ani hanjun chuan ugiam chu nupui neya chungkwa din te angai to anga yem ti azota hanjun a chuan a be seilo deuh zo na azo awang chuan ugiam chu anui aza hle ani ugiam tan chuan chung pahlim tak le min sioi ang fanu du om tak nei chu aswang to phak lo khopa thilhlu ania ma se chu adu thu sam te chu tuna chuan ugiam tan chuan thil theilo ang pluk ani to ani a chan chu akuta chuan mitam tak thisen akai to a Natna Tidam theina anei chung po in man tumin an ve reng boxi ani chu mi hnu chuan ugiam chuan hanjun chu anu an tha na hmuna chuan a hruai ta a chuta chuan jiang su arwa man na ten om tak te chu alang chuak vek ani tunma a ugiam accident kha thil thleng pal ania ma se jiang su chuan khovela thisen wang le danglam bik tak anei ti a hria chhuwa hnuwa ugiam chu a research nei na turatan alangala a team te hnena chuan ugiam taksa chu lainat na nei hau lowa experiment shang nei nan mang turin thu apea jiang su hian police officer thau tak min chul po chu ugiam nu hnena do soi turin thamna ape bokani ugiam nu chuan a hna chu ban sanin afapa chu muntina azonga atopa afapa accident video footage an entir chuan thildik lo tak a omti a hre chuak ta ani zona zot turin rescue station a akala July station na thokte chuan cheyum hospital an shwai ti an shila chu wang chuan anu chuan afapa chu aladam ngei abe seile zwalani chu mi hnuwa chuan afapa mantu hospital laka thubuai siam turin evidence alakhom ngala ma se he athil ti awang hian anun na chu lau oma a in siam ta zokani hospital kotma a nor a huai hotlai chu jiang su a hnung zui tu te chuan an lo hmuwa heng mi te hi an Nunrawng hle a ugiam nu chu rubowin arwang chu evidence an ti bo theinan luya an payani ugiam chungkwa chu jiang su chuan ati chheveka sumle paile thuneina a du tok chin anei lo chutiang chuan a huta za ngai na hau lo hmang chuan zirlai thuoi tak chu twal that tu Nunrawng taka alo chuak ta a adik na chanvo muturin a bei me kani anu hlim thla te chuan ugiam ril ru chu ati she om renga chu wang chuan amuthil theinan hypnosis machine a hmangta ani hanjun chuan ugiam na thona hmuna em chuan mak ati hle a ani na taka chuan ati ra chang to khan
hanjun le iani te hi ugia marua man na a hian an til ve vek ani he tlangwal hian atira tang rengin dam khu chhuana tur kong alo mudiam to ani ugiam hian athu buai ngai tua tura in nam hnoi mi zong zong te chu chipcher takin zirchian na ania afin na mangin hanjun chu adu thu chamin ama chan him tura arem ti theinan aril ru alo minani ugiam chuan hanjun chu zo na map tak azo thuta jiang su hi tha ni ta se a that tu chu tha ani ve kherangem ti in azota ati ra chang renga a phubalak tum na chu tun thlengin ala dang lam lo ni in alang an pahni chuan lei pakhata chuan an din lain an om na lampan chuan lir thein ron tlana engtin nge jiang su hian an om na mun a hria thei ti chu an shelawani a hnung zui tu tam tak aron shwaya ugiam chu a research center a chuan shwai kir le atumani jiang su chuan khovel mun sang sanga nadna tidam Theihloh tuar mi makta duai tam tak te ngai tua lowa ugiam le hanjun chu apu a ani na taka chuan ugiam chu sumlak lu na manrua ang chawin amu ani jiang su a thil ti zong zong ti awang chuan ugiam a thinrim chu in sum zo to lowin jiang su chu nek tumin apan hnaya ma se jiang su a hnung zui tu te chuan ugiam chu an lo dang mana an soi sazuya chu vele mi zong zong makti khopin jiang su chu alo in hera a hnung zui tu chu ugiam makut athak awang chuan a soi satta shep zoka chumi hnu chuan a hoileta ugiam a hnena ngaidam adil nun le a mi zong zong in thil ti swal an nei vek ti asoya ugiam le ama po telve in ma se ugiam chuan hun kal to chu theihila a hmalam hun aril ru pe jok turin adu thu asoya ani na taka chuan jiang su hian ugiaman adam doi lak chhuana le siamna atana thopui du lawang ti a hlau wangani ugiam chuan jiang su akut lo phar chu thopui tum ang deuin alo buana chu vele jiang su chu a ngonga areka mi nun na alak ayatam nun na chan him angai tua ngayem ti azota alan dan chuan ama ngein a chui lai hian ugiam hian jiang su an experiment atana a man victim list tam tak a mu chuakani chung zinga chuan naupang te po antela a chen phei chu an nu le pa te nena an hun man ayatam laboratory a an khar nanani tuna chuan jiang su ani na dik tak chu pholanin a umta ani atira chang to khan apa in experiment nei tura a shwai chwa chanchin chu thu thang mai ani lo thu asoya dik tak chuan experiment nei nana man chu adu thu cham nge yani experiment atana an man lai chuan a phur hle bok ugiam le jiang su te din mun chu a in thak thleng hloka pakhat chuan engkim a hlo to a nun na tamjok chan chwa tumin miswal tlem te tha a thlang ta a pakhat jok chuan engkim aneya ma se mitlem te chan chwa tumin mitam tak ti hlum a thlang thungani ma se ugiam a thil tum ber chu anu nun na lak sak tu chunga phubalak ani ti achiang hle a an bo rak chu a so sang to hle a chuti lai tak chuan police siren aron ri a i ani chuan min kyang i kal tlangin thil om dan chu alo hria a chu wang chuan police te nen chuan an om na hmuna hian an tlan ngal ani ugiam chuan bakche a phor chhuaka jiang su chu tha atuma ma se hanjun chuan alo danga a chan chu ugiam a poi khoi chu atam tok to ani ugiam chuan tha chu alatum hle a chan chu ama anga latwar ve tur mi tam tak an om pha don ani jiang su chu amit le lam chu a phoi fu sakta a an pahni chuan tha thla lovin anin bei lai chuan police te chuan silain an lotina i ani chuan jiang su apoi khoi te hne na changin anin puanna ala khom vek to ti ashila ugiam chu syringe aken lai pai turin beidong takin angena ma se ugiam tan chuan atlai vek to ani jiang su tha tum chuan akut chu alek kanga chuti lai tak chuan silai chu apuak ta ma se silai mu chu ugiam taksa a alut haulo hanjun chuan afanu chan chuak tu ugiam chu aron chan manani hanjun chuan ugiam chu athil ti lai ti top turin angena ugiam angai tuana chu a hre chiang hle a ma se hanjun chuan chan chua dan tur zon sakle chu adu ani ugiam chu athu soi ngai thlatur le a man ruwa ken chu da thlaturin angena ma se hunrei tak chunga huat na lo pum zel awang chuan ugiam tan chuan hnungtol mai thei ani to lawani prosecutor yan chu hanjun enkol turin ashila chu thu a soi zo chuan jiang su amit le lam la thazo ka chuan vi le atuma ma se police te chuan ugiam chu voi engemuzat an lo ka pani i yan chu a thei top chwa in ugiam lampan chuan tlan phei ma se luya chuan ugiam chu atla mana he lui nge hi ugiam nu an tha an pai na lui kha ani
tuna chuan ugiam le anu chu tun hma angin an omdun le theita a an case chu atop ta a van nei thlak takin tun chuma hian dan chuan jiangsu athil swal ti te chu an hre theita a ugiaman evidence a khol khom te mangin ian chuan jiangsu athil ti swal te chu press ma a apholang ta ani abik takin mi zani somni pathum te thi na chu arwa man na vekania chuti chuan jiangsu le apa poisoi lo thisen manga an hau sakna rap thak tak chu hotling takin an ti top ta ani he thu boy azo hnu hian prosecutor yan po in adin hun chu hotling takin ala le to boka chuti rual chuan assemblyman be miten nom jiangsu ta na thok to chu a chhuwa san thei to bok hanjun chuan ugiaman ama a athu shil te chu alla sherenga ugiam chuan achunga thil engpo athengani chuan hanjun chuan a hypnosis machine chu a hong turani ti in alo soya achunga chuan azo na channa a om atia hanjun chuan ugiam shil ang chuan atita a ani na taka chuan atira chang to khan ugiam hian formula asiam chwa chu alo thup tlatani engtika emo chuan anun na chu lau oma a om don ti asia a chu wangin mi zong zong tan hedam doi danglam tak asiam hi anu chia ta ani hanjun chuan ugiam adam doi siam chu atlak na luya chuan athak don lai takin phone call adonga chupa chuan hanjun chu chibai alo buka adam chatlo te aron zot boka chu o chu asiat vele hanjun chu anui aza hle a heta hian a movie hi atop ta ani